taxi driver thil ton rak thlak ziak tu muan pui sailo voi khat chu kapa nen kapu kapa pa hlo la turin khozola scooty kengin kan kala heng hun lai hian tun lai angin hlo hi bank account na anna transfer ve theilowa akhasin kan la mai thin kapu hi PWD ya SDO na chelin a hlo lak tumakal kan nia ti chuan zinga sari vela chuakin kan tlan tangar ngara khozolu ma chuan kan scooty chu athiput maya zinga kwavel hani ang kapa chuan an engel thina ma se angaina a hretlat lawa chumi hnu chuan taxi emo motor lian deuh alo kalani chuan hlan mai kan ril ruk ta a reivak lova khozol taxi holam hi aron tlan hlau maya engmoti ti in kan hlang ta a taxi driver le kapa chu an hanin koma an ti nak naka taxi driver chuan thilmak tak tak alo tong nual to hi alo ni a chunga thil ton zima then khat chu ti hian a soita lom zan khat chu khuwa that vak lo wangin kastana dingin laka ngai thla a min bang du po ka hmu to lawang a khuwa chia boxia ti in hon mai tumin kan tlan chuak dona chuti lai tak chuan papakhat belian deuh mai ak hi ruwa sur chep chep kara kamazon lama tak mai chuan aron chowa kazon aron thlen chuan kapu aizol kal ngei ka ngaya min da lok thaya ngem ichirang ang kapeyang che ti in minon zota ke chuan voin lama katlan tlem bok nen apoi chung hlei nem ti in kalo changa ani chu driver seat zone anung lama chuan a thua ke chuan o hatinge apa yan ron thura anwan jok deng chu katia ani chuan kanau te hi atimaya kanau te hi a han ti chu thil dang lam te vak ni tura ka ngai lem lova ngai than lo na em po ka nei hran lo ti chuan aizo lama kal tur chuan kanin khal suak ta a chutia ka tlan pui ze lai chuan ka han bele zeu thina ani chuan arul tok te hian min changa ama apalian angreng ro box sia ka om chu anuam chia to lova atong du lo tukle achanga arun rum le hut thin chuan min ti tim oi thaya kan tlan zela kolkul thlen ma chuan kong hi a che zole e maya chuta kong khwalai hi kadai fu zeu peka chu vele katnungani chuan vin tuk mai hian film khurta che kanau te an hlo hi aron ti lo maya chuta kanau te a tuinau te mo ti khodar dar pa chuan dar halanga tangin kavathlek zeu peka katnung lama chuan lukol vun sen chel chu pani hi an lo thu ve reng chu ni in ka hlau tuk chu kopang ka su ti zong ka hria ka harle chuan patling pakhat hian wala hi tha em nai ne em min lo timol mola ka taxi chunga chuan ka lo thinang chu alo ni a engma hrelovin ni kho hrelovin ka lo om alo ni a eng chenarei nge chu tianga ka om ka hre chi alo ka that le deuh hnu chuan motor khal le mai po chu ka in huama ti chuan khozo lampanin ka tlan ho tawang mai ni ti in asoya he pa tho hian konga kan kal chum chuan a thil ton midang rena an ton te po asoi zela zan khat chu khuanam lo wangin ina ka oma karuma muchungin ka phone ka khoya chuta ka phone chu aron ria thenom nu pisa pi chu lo ni rengin tu nang hona pisa pi te nol chu ti pa in kala a pisa pi chuan zote hei kan mo nu nau chong tlai mi aboral lok maya tom ngai min vada lok pe ngem aron ti a ke chuan ba de noi hian o a thi na te ni sia kan kal mai ni yang chu ka ti a rovak lova kan chok zui mai boka an mo nu amit thi u chu a ta fei thina a pasal le a pasal nau mai chia nen an ni a an mo nu la chu rai puan li ne e mai hrin hun don nai to ani ya ka khoi reu phiana man mo takin ka tan ngara nakin dewa chuan khoi kho thla an ti bul kan thleng phei don nai ta a kan thleng don tre tia chuan
rai puar ber chuan so solai so no pangatlan so aron ti taput maya kei chuan ka hmu ve mi lova chuta apasala naw hmeichhia chuan khi chaklama khi atlan chho tunang huna helai no pang hanwa mai chu ati zom zata keipo chuan ka hmu ve ta a avun chu adang var pup maya min em deuh reng maya kei chuan abo te hi ani lo mo le ruwa sur bok sia kara bechina nge tia ka chuk tur chu rai puar ber chuan alo phal lo na samaya ram hwe ni khi tunang huna helaya ruwa sur hwe le ngal no pang kalin in ring em moni le aron ti tuar maya chu no pang chuan kamis var bambul le ke korbul dum a ha a pheikhok abun lova a hu na mai boka chiang e mai hian min ena chuta ka hlau phut maya eng soi set lovin ka tlan chuak zok mai rai puar nu ber lu sun po chuan alu suna thei hil ta emoni ti tur khopin a table to lo reng maya nakin dewa chuan khoi kho tharom phei chu kan thleng ta a thla po among le deuh to chuta kong chaka tang hian uiwalian deuh hi aron tlan puata kan ding chiang khop mai kan pu chiang mai khopa chumi zom zat chuan ni china kan hmu no pangdang lep te ngei mai kha kong cross zong in kal thla chet pa chuan min la en reng mai chutia mi han en reng mai chu ka hlau tuka ka bing chuk thei hialani aliam thleng chuan kan en zui vonga chongtlai kan thleng chuan tuma kan in bele to lova keipo hole ngal tum kha jingko wara khozo kal du mi pathum vel nen kan ho vele ta ani chuta chin chu zonnama hian khokar kong kal nga ya voi khat ma ka chok le to lo ni ti in asoi mi in thil hlau om le mak tak an ton te hi atong tu lo tan chuan ka oi lo ti mai hi aul du khop maya a mai ro chu tiang chu alo ni ngot lo khi nga ton te po khi anu nung zok phei chu a chuang zong in an pu veka chu wangin ram hoina tho hani lo vek po in khovel na ken tel thil mak khovel mi hring tena kan na chui chu phak lo le kan na hriat thiam phak ri lo thile motal chu ni in alang kan dina thla che thinem ni ziak tu aresa zan khat chu thil mak tak mai ka tong tlat peka dar som vela tangin ka rena om lova yuti pathil ka en chu ka patari atlem ta ka wang chuan mutlam mai te ang ka ti a bati kangin ka wazunga ka zun lak lo lai chuan ka boxer hak lai chu tu mo hian aron pop maya ka hoirang ngang mai ma se hengma mu ero ka nei lo ka room hi ka rena om lo hi chuan ai mit thon an soyang mai hi ania thim takani ka ngai tu wanga kei po in ka hmu thei lo chuan mi dang po in min hmu thei om bik lo em mai a ti na ru ka nei thuta bati ka chem hlum maka ka buwa ti chuan ka mu chu engma dang tok lem lovin ka mu hil tluang ve mai boka hemi ka tona tang hian zan tama liam lo zan khat chu ka mu chu ka hong hi hruisi te hian a in ret tlat maya ka har zoka ka in dan chuan earphone hrui mangin min rek ni hian ka hria lakthla ka han tum chu a thei ta reng lo maya ka tran po ule a hmet tul zok a hruila a sin box sia a boi thla khop mai nakina chuan ka hong le hruin kara chuan ka kut zum chal ka rol thei ta hrama heti lai hian min del tu om ang tak hian rit lutuk mai hi ka chunga a om tlat maya in le tumin thei topin ka tanga nakin dewa chuan ka in le thoka chutia ka in le thok chu ka hong rek tu chu a re ve ngal mak mai ni mak ka tiang reng khop mai chumi nu chuan ka wazunga ka zum zo ka mu le chu ka blanket sin lai chu chaklam kil bang le khomin kara chuan po be tlat ang hian atang chung maya kaning deuh chuan ava mak ve o ti pa chuan ka phi sok chu aron chho vele mai bok ti chuan keipo ka mun zom vele mai boka heng hun lai hian ka hlau ngai lo ti la min ti boi nem em wang hian lo ain ngaya kanaya kaning em zo kani
kan in hnuai hi vai kan luah tira doratan an hmanga a chhunga an riak boka Christmas dawn ni wangin an pu ber ti lo chu an ho veka an pu ber chuan zinga chuan ti hian kanuron hrila kapi heta hian mithiam to mi aron tia kanu chuan omlo ve alo ti ve maya vai pa chuan keima mutlai khan light chauka chok ona mu hil dona fen kha ama in lo in on rumata keima thowa off wa mu chia lo on le zela vui nga vel chu keima ka tholom a sole mai light te lo on top zela keima off zela atia kanu chuan i hlaim ni ati chuan ani chuan lao lo we ama mu thailo lo om lo keima thian pa alo re chuan light le fen kha on du le mi lo keima chawa om chuan lo on zel si ti in alo soya hi chu rang chu ani lowa ma se thil mak chu ani kabanat lia ka damdo ina ka oma damdo ina trangin ka chhuak chia kanu om vele ngal zata ka fanu anu tel lova ka en ko seilen ngat mai chuan aw puya ina keima in ka riaka kong khar po ka kal thlap amak na em chu ka u te hi an in dang to a chu ka u in dang to ngei mai chuan zinga dar sari vela chuan mirun soi nok noka thote hei kanu te lo ho do nia intiharte mitia mi soi nok renga keipo chu ka har ve ta a ka thut rual chuan ka u chuan karun chu a chhuwa san ngala engtin ni lo lu ti in ka va bezui hrama ani chuan apoi mo lo kanu te an lo ho don atia ka tho chuaka ma se ka u reng hmu tur om lo ka ngai tua kong khar ka kal ngei buk si mak ka ti de wangin ka u chu ka han phone ngala ka u tun luk khan i lo kalem ni ka tia ani chuan kalnang engeya atia ke chuan nangma ngein mirun kai tho buk sia ka ti chuan i nga le wangoi mai ni kha aron tingota mak ka ti khop mai chumi ni chuan kanu te chu damdo ina tang chuan anron chuak tange yani pa huala ton ka han soi ve nge ama soyangin kan soi nge yang sang ni panga kum khan far kona mi in lo in ka parela zan khat chu patling in leng panga kanaya za somin chu in lekha andenga chutia hanin den lai chuan in thiar turin ka chhuwa sana ekin chu ka in lo na te in puinen kan in man troma he ekin hian kongka pahni anei ka in thiar zo tho ka tum chia chu ka lu na kong khar tangin mi pakhat lo tin kong khar pakhat zoka chhuwa tuma chutia chhuwa tum lai chuan ke chuan hei ka zo to lom thu ve ngal mai ro ka tia min chang lovin a chhuak kang ta thawa ka ina ka han lut chu ka in leng te hne na tunga local cheu ka tia an ni chuan tuma an local lo thuin min changa chumi atanga reivak lo zan mut ma in dar som thleng lekha chiarin kamenga muthil tuma engka ti thim hnu reivak lova chuan chhuara bel le thleng tlarum rum thom ka hria light ona ka van chuan engma ta om silo ka mudle hnu reivak lova in bol pindana tui bela tui oma noda a chhunga nawin bel tlanga khong bel bolang hian ka hria kanen chuan engma ani silo kamule maya dar khat vela ka in lua chung chu lung thila vomang hian ari thoi thuaya kanen vela engma mo tur om chuang silo kaning talutuk chuan engei ni tungei ni ingam ngam kangam i chou ka chou kaning to khop mai che ti in kan chowa kan vawa chuta chin chu thol mak tak mai chu are tamak mai sang hil som pali kuma ka hanjin tumin chu ka in lu kota chuan in thar lawam to in ka lenga ka lena nu chuan kan kot ini lu lai khan thil hmu le hriat in ayem a lu mana to lem lo na a
tuman an nuar rei ngai lo ti a soita ani tong ve hlom ni mo mui fa klanga thilmak ziak tu h ren thlei a kumza pak ka hrabik lova ka u pasal hi ramdin thara dina tia ko adia adno pandeu laya anton min hril chu ama soyangin ka han soyange ama hi tuna kumsumli panga vel ani to kan no pan lai tlanvir kan nom hun lain tlanvir kan siama mui fang kham tlanga kan tlanvir chu thi kan chhemvir tir thina nuam kan ti thin hle ani khat chu kham tlanga kan om lain kan omna kudam hnuai kham thing ro lera putar ipte puiak thanglam hoya thu kan hmuwa chu clear kan ni boka a ipte pui chunga a te po kan hmu thaya a chu tunlai no pang tiffin bialang hi ni in ka hria asam la chu akir de bupa makti taka kan en ring lai chuan kan hlau ta thuta kan tlan chedor dor tamai a hnung bera sang thuama hi tuna chuan a thitoa atlana anau pang pol hani wangin a trap na samaya ti chuan kapu ka ti hi ka u pasalapu chu kan zupun ta a hova kan han chhole chuan chumi hun chung re lo te a chuan chu putar kan hmuh chu alom le tamia si lawani tu hnuwa ka ngai tu hian ram huai hi chu an lawm tak tak ani hi mi hring pa ngai putar tan khatiang thing ro le ra lon thei thu a om lo reng ati ni he putar mu tu zinga hian thian om nual to a dampo han om nual bok a mu tu zinga tel nge ka u pasal ramdin tharapo zo tur alaume ka u pasal udina putte biak moya hui fang khuat ho ton lo soi leila ani hi tuna aladam nge hei po hi ama soyangin ka han soi lenge kan kom chaka zung tura ka chuak kom chak ko pang niam te a hian tlero samkir bi bepi chaklam hoi hian alo ding reng maya akut te hi asei sang maya man ka han tum dewa ma se kaman ngam chi abik silo alubula mai talte ka han tala chumi hnuwa chuan mang chuan ka tia ma se mang chuan chu a ei mai silo mang chuan a hi adina terual ni in adina thian pa ani chuta kapu in chuami mai cher kharun lala lo chuak te ka ti le a anron kaldon chuan chu kami hmuat chu in hnuai lama aput lut ta dei maya a han tlan chak khop le ngala phak chi ani lo ati ni ka u pasal dina te soidan chuan kanin hnuai hi niam te ani a hemi zana ram huai ti mayang in hnuaya tlan chiat hian alu tau nge ni chuat hi aridot dota ahnu kan han en chuan in hnuai niam laya chuan naute ke hnuang me te in ahnu chu alanga in hnuai pel hnu pon a han chuat thlen chuan puitling hnuang a lianin alang le vek ani an ti ani he thil hi amak ngot mai enge omzi aniang ti hriat thiam a har khop mai ram huai nge nianga mi hring nge niang le ti po ngai tu tham takani longtlaya thilmak ziak tu khenglot in rang pangen in longtlai chan mari venga thil thleng ani a an hming dik takero da arim lo wangin zoram thanga ti mai te ang chan mari venga hian in thapa ngai tak building in chhong ni hi oma makve de chu alu tu te a an chung ko pa ber hi chan om lovin an thezi abaya chu in chu ka hriat china chung ko pali in an lu to a an pa ber te chu an thizel mai ani voi khat chu pudin puyaten an lu alut ve a tlayam dar khat vel bora hian ram huai an mutatlat mai chumi hnu rei lo te a pudin puya an pa ber bok chu a thile ta ani hei hi amak ema wangin karon soi ni e umate tha ama sa in umate hi uit ngol vei ani a apa in athi san to bok ne a o chi hi walte a ani a ani uwalte hian nupui anei to a chutiang chuan an ko savia umate hi an unau zinga nopang berani
umate chu rui hlo ngai halo ni bok nen a un pui hian angai vak lova kan ina hian adu hun huna chole tui alam mai thin a om zia chuan kan ina hian a om ve top ani ber mai ama hi tlangwal fel le tlomngai tak mai ni a rui hlo ti ma se mitai mat tak mai hi ani rova me thla ni som banga zana chuan zule uita ti chu a holam panga chuan vandoi thak takin lungrem ko tangin atlapal lau maya alu chu na takin asoa ma se hanthi mai tur chuan tuma in kan ring lem lo amai ro chu ni nuwa chuan a thuaka ti sen kal sola wangin jingdar khata min boral santa ani athi nu hian soi neu atam maya kan veng chunga chuan alar khop mai ama chungchanga mi rang thil ton kan soi viange upa chunga thil ton mirin tlak tak tur upa chungan a thil ton a soidan chuan zandal som ari to a kamu fel to tia chuan ma te o ngei mai hian ka mingin mirun kova atira chuan ka chang mai lo ma se voi thum lai min au nu chuan pona kawa chuaka tuma mu tu reng anom lo kalut fel chi atia chuan kan kong khar chu mak tak mai hian arun in soi tawak kovak mai kan nu chuan a mela tang chuan a hlauti ka hrengal mai ti chuan chemte nen kawa chuak thuta tuma mu tur anom le silo chumi nu chuan are chom ve ta mai ani ati kan veng tui khura nutling ho thil ton hei hi katon angin kan soi mai nge kan veng hian tui vamit tui khur te kan neya abak chu tui khur kan nei lo zan khat chu uma te thian nu nui nen tui kang ngak turin kan kala tui kan ngak linga mak de main tui chu aron nu thut mai atira chuan ngai that lo na po kan nei lo nima sela anut reng ta ka chuan tui khur na lam kan han hoya tui khur na ra chuan mi hring kan mutamaya chuta po chuan launa kan na nei chung lo renga tunge om ka ti chu mak tak main nui ne na kan mu reng lai chuan abo ta dei maya mak kan tilu tuk chu au pa in kan tlan che hota ani nui phei chuan zona lo che ani ome keima ton ve uma te thi lai vel hian kan ina tuma kan riek ngai lova a chan chu uma te hi kanu le pa te hian naw taka an neya keini u naw po in u naw ang main kan en an in aya kan ina haom tam zok wang te po anima na le a thia tang hian kanu le pa te hi uma te ina an riek charani keipo ka thian pakima te ina ka riek mai thin bok zan khat chu phone games ka khela zandar khat chu ari to ang mak tak main kimate bel chu apo wanga a chunga tui om falri ni om tak hi ka char maya ngai that lo na po ka nei lo ka wa tho maya tui falri na bul ka wa thlen chuan are le loi si bel pui chu kanen ngel pon a pop lai ka mu lo ka mu le chu angayang chi in om le ngal mak chu ka ti deu ka tho le a are le zel si mak ka ti ema wangin kabula kimamulai chu ka kai tho top maya ani pon a hrachiang lutuk ma se ani chu amuta chuak ngangani ang amu hil le ngal maya ti chuan keipo chu kamu hil zui ve ta atu jing ka tho chu mak tak mai hian ka kal theilo reng ka ke chu anal tuka kimanu ne na zana ka thil ton ka hril chuan kimanu chuan fiam thu lo ti hriat tak mai hian mate an a her sak che ni chu mate thain a her sak che ni chu atia keipon ka ring chung ka thil ton awang chuan kan venga chuan kalar chu ani tangal maya kimanu vek chuan a nuwa ti hian a soi le a athi thla hi aral ve le ina chu are top mayang atia mak tak main athi thla aral chuan adam ve mi mai bok kimanu in min hril dan chuan athi nia ikal lova a thlan siam nia ikal lo boka
a lung oi lo ani chu ti in min hril ta ani he thil hi a tak tak ani a oi lo in lo awm ani chuan kimanu hi biak theih reng ani e